Hello, chỉ bài về cái lẽ vậy chuan hay in com huna lampang thil aizola la kal ngai lo emo aizola lir thela khal thang lo te kha tianga mun sang sang atanga ron kal te hi ganam thina bo tak takin kan khal thina chung zinga masabera tan chuan rong sai ta tlan nge ngai na mun aizola hian mun sang sang ma ti kim lo po ka nei mai theya chunga chung kan kal kualanga rong sai ta kan tlan nge ngai na rong sai ta kan tlan lo chuan min en hu huwa hay chú vào mall về anh tí nàng chỉ khám ô ai rồi cái ngày lâu mi tiền lâu tiền mấy chú bằng chuẩn in nghe ngay mà sắp biết là tan chuẩn thế là hiền chân mà đi còn vai và còn nó trăng ắt chậu anh ấy hết tại hiền khang lại thằng đều lấy cái trăng khá mà chuẩn line marking ông chỉ na ông ta chỉ là tại hiền trong sai tin cái plan nghe ngay chụp làm zong cần en bốc ang chậu zong chú khát khá này làm hi one way anh ấy hết tại plan nghe hiền ngay bốc helai mun hi ti hian chan mari biakin bul kwal vel bor lai khania vai va kon pan thlak na I chu thlak don chuan rong sai dei tlan ngai ni ti hian a chuk lam zong tur chuan chan mari biakin bula tlan pheyanga chuan heta thanglama chaklam le thanglama kalanga ya wangin I thlan I kalna lam tur side khai thlanganga signal pe in I pan shet shetanga heta chak dewa tang hian I pan shet tonga signal pe in chuan I kalna lam tur peng heta chuan I thlang fel tong chuan mong tlang in siam ram thlanga heta hian traffic police an lo siam ramang chunga I side lo lamat lan hi headline bi ka chuan ngaya nei tum turani chuan helai vel bor atang hian kanin then sang lenga mani side ve kan tlan le ang apani na tan chuan Millennium Center chak police station vel bor khamo civil hospital thlang kual kha ania bastan bula ti hian chaklama ikal nge nga heta kual tu chon thlang lam hi solama tanga ron phei ho kalna ni ken angai ni ti chon heta heni kual lu tang helai mun big hi Millennium Center sir kha nia akhami kual vel bor lai one way kual tak kha ni one way azuk po le na kha ni chuan kan tlan zelanga hei ti hian in hriat thei mai karinga Millennium Center lo ni anga damdoi zorna phei vel bor khani chu ta khan one way khania chun he tiang kan han kwal chho khan kan let thak le don che kong pui kan zuk po le don khan rong sai tin kan ding lam kan nek turani chun helai chuk tur hi kan hre thiam lo fo thina then khathian signal pein helai kong then sang tu mark hi kan kong kalna tur lam kanin thler fel na to turania kan kalna tur lam lama kan tlan tong so lai ain mak na tang khan mo mi helam chau hoi zong big nei kong ani wangin helai hi dor pui phei ania henglai vela po hian tlan dan big chi sang ai zola kan nei te kan la ron ti chuak zelanga traffic jam kan om dan te kan driving manners chi sang ziak lo dan kan nei ho te kan ron soi le zel don ni henglai vel hi traffic azam na se ve thin khop maya henglai vela hian stiang kan driving manners shelo tan chuan thil tam takom thina chungte chu kan la ron soi don ni ti chuan helai hian kan peng thlanga bazar bung ko na tang am veng lam pan thak na ania signal kan penga thlang lama kan kwal thlanga helai thlang mai hian kong peng thua malo om don ani thlang lam hi one way thoni azan lama chekal phalani dariat nulama chuan helai kan kwal let thak don hian oi me helai lo oma chuwang chuan helai chuk tur te hian kan dinglam kan ne nge ni school lam khu chu aron kwal zau ron chho tur te tan kan zu le nge ngai chuan heta hin kan in then sang thlale bayanga diklam kan pan thale mai to don ani tuna helai mun kan soita kha tikhan bazar bung kon helai chuk thlak na hian ani riat harlem lo helai chu chuan kan tlang zela thlang loka Bethlehem peng Bethlehem lamte ITI lam peng ka kan thleng thlani helai po hi a chho tur bik tan chuklam tan hi chuan angai lem lowa khulam atanga Bethlehem atlanga kan thlang atanga ron kwal let chho tur tan kon heta an dinglam an ron nei kanga ti chuan he tin ron kwalang helai tanga chuk tur te po angilin mari side lo lama tlan phei ngai ani chuan helai mun hi
a map kan en le thawanga electric veng ania electric veng power house thlang khuta thlang deuh ram thar lam pan thlak na kha ni helai kol tur po hian rong sai tangai khata two wheeler lut phei tur te po rong sai ta khalai bik te chuan an lu angai ani ti hian kan shet thiam deuh woi ka ringa electric veng hol thlang atanga chu thlak deuh hlek kong peng pheiom na four wheeler chu khalam zonga let phei phalani lawa two wheeler bi khe chon tlan ve tho thin ani helai bi khe chu rong side lama tlan na turin lo man zana kong chho ai zol kong chho ho ka soya khan helai kong hin ron soi nual maya ase helai hi kong chho ani lo chuk chau tlan phalani a chho zonga tlan phalani lo mana ka tlan towa thunderbird in ka thleng chuak zo lo ka tluwa den riawa tlan nam to vak lo ani tuna ka tlan mek na hi ramhlun ania industry peng so chona tur kha ni industry peng khamo helai kong athlang lam ta chuan ramhlun sport complex te ramhlun veng sang sang ina an ron so chona ania ti hian he ke motori kan zuinga he ven hi kan zuinga he hian ati chiang berin ka ringa thilai kong kola khian rong sai ting kan tlan anga ya wen chu motor athol dewa motor tam deuh chon helai den kanin line pu thina ti hian in siam re makhilai a chak dewa khian rong sai tin heta tang ve hen kanin then sang tran to thina ni ma se wen chuan motor athol ema wangin anin then sang lok lowa ti hian han en ula chaklama signal a pe a kolna lam tura mo veilama kol let pei don ani chan mari lama khan ti hian rong sai lama tlananga azam chon khita tang khian ron chuk thla tur te pokhi an mani side lo lama hian an ron chuk thla thin ta ni chu helai mun hi yamha thansang en sons bul mai khania industry peng chu kan shit thei deuh fur ka ring ani chuan tuna chuan biryani tui deuh an zon mun an ko mur zueng chunga helai hi zarkot ania zarkot traffic point kan thleng pheianga chuan tlan zelanga wen chu kong athol nuam khop mai helai an biryani zori atui em mai ani mo an leile zoyanga helai hi ania desi chauka ti khani kalei zo to atuna ka kwal da nang chi hi phallo nia kong lelam va cross to pang chi lelam ma ron tlan cross a lelam va pang chi hi phallo nia trick ani tuna ka ti da ni mo trick ania an mulo line tlan se utur ani chu nakina khang trick te po ka ron soi mai theya chi sang sang kan tlan dan thin chi sang sang ang chi aizol khopoe kan driving manners ti mayang kan ti dan phung mo hon kan man dan te signal kan man dan te eng ti nge signal kan in pek ni dang nen ti te kha kan la ron siam zelanga tun chu part 1 chawania in la ron en zel ka be se ya chuan request te po ati thei renga an thiam lo na zo lai deuh te video camera ka angle ena lo har deuh ani pon ron soiula vo dan tur thazok te ti dan tur thazok hria te chon ron soi thei ulak kalom ngotang chiar nuam zong zel hian ti thei ni sela alo mutu lo chiar du dang te tan po hian ena nuam theni kalome